June ni 15 eh yma day hmanga hei serchhip hmar veng in helai complex field ah ropui takin in hmang a eh hei khawtlang huap eh function ang maiin in tam hle mai a hei mi thahnem tak in awm a ropui hle mai a eh eng angin nge he ni atan hian he yma day atan hian in lo inbuatsaih tawh le. Kei hi H Lalbiaklua President Marveng Branch yma ka ni a chuan he day kan hmanna tur hian kan inbuatsaih nasa khawp mai a. Taksa leh thlarauah kan inbuatsaih tih ila dik ang awm e. Kum 2020 leh 2021 chhung Covid hri avangin he hun hi kan hmang thei lo va. Chumi hre reng chung chuan tunah hian he day tur atan hian kan thei ang tawkin kan inbuatsaih a, kan in ur lawk nasa bawk a ni. Tichuan nizan June ni 14 zan khan yma Day urlawk programme kan hmang a, chutah chuan kan Assistant Secretary Pu PP Malsawman min hruaiin tichuan ah group li ah inthenin heng kan adviser kan hruaitu senior lo ni tawh te hruaitu hlui lo ni tawh te group hming a chawiin Pu H Vanlalhruaia, Pu Sizonunsanga, Pu Lalramthara Kawlni leh Pu H Lalnunmawi te group hmingah chawiin tiang chuan group li ah ka inthen a. Tichuan group te inelna kan nei a, chung kan inelna ah chuan eh uaime hla kan tih thin, tunlai thalai leh ah uaime ten kan sak loh thin, kan sak ngai tawh reng reng loh te kha group inel nan kan hmang a. Tichuan, chu mai bakah a zirlai ti tha pawl 10 le 12 ti tha chawimawina hun te kan hmang a. Tin, chu mai bakah chuan a keimahnia a intihhlimna quiz hmang ten Marveng Branch yma leh Central yma Joint yma kan nih lai huna kan join hruaitute tin Sub Headquarter yma khatiang khan He quiz kan nei a, group inelna atan kan hmang bawk a ni. Tiang chuan hun hlimawm tak kan hmang a, Ar Lalruatkima, RK an zaiin mawi takin min awi bawk a, hlim takin nizan chu kan tling tla ta a. Tichuan hei vawiin a day ni zu ni 15 ah hun hlimawm tak kan hmang leh a, heng kan hun hmanah te hian uaime chhang te hian hmun lai li tak an chang bawk a ni a, tikhan cheraw te leh lam chi hrang hrang hmangin helai hmunah uaime chhang ten hun an hmang a, tin kan hruaitu senior te leh kan hruaitu senior te leh helaia uaime a kan rawngbawlpui ten hun hmangin inkhelin football Hmangin tunah hian inkhelna hun kan hmang bawk a ni. Tiang chuan tlai lamah vawk inchi 23 a lian talin tichuan ruai ropui tak ṭheh turin kan inbuatsaih a ni. Yma Day hlim taka hmang thei tura kan inbuatsaih te a taka ti hlawhtling turin kan thei ang tawkin kan chhuah bawk a ni tih kha an sawi a ni e. Aw inhmang tha hle mai tichuan hei puinawi takin inhmanga yma chhang te nen nakin lawka yma member la ni mai tur te in ti phur thiam hle mai a hemi kawngah hianin ih eng nge sawi duh te nen yma chhang yma chhang chungchangah hian. Aw ni e, kan uaima chhang te hi 2007 atang khan chawh lovin mar patin din kan la kalpui a, tichuan hei kan hruaitu tha tak tak te a rawn chhuak a, kan uaima chhang te hi kan khawtlang nun nakin lawka kan ram siamtu a ni tih hriain kan hruaitu ten nun nungchang mawi leh awmdan tha te Mizo nun ze mawi te zirtirna hun an hmang mek a, tin kan cultural dance hrang hrang te leh Ai upa zah leh kan Mizo nun mawi zawng zawng hi zirtir vek a ni. Tin, rinawmna chungchang te pawh an zirtir a. Tiang chuan kan uaima chhang chet tlat tawhna chinah hi chuan thil bo hi awm thei lo tuk ang hial khawpin rinawmna chungchangah te pawh hian an vawng nung a. Tin, nungcha humhalhna te, vantlang nun vantlang bungrua humhalhna leh thil chi hrang hrangah hian nakina he hmar veng timawitu tur a ni tih hriain tiang chuan uaima chhangte hi kan hruaitute an lo enkawl chho a, vawinia pawh hian hmun lai li ber chantirin An ni ho hian hun kan hmang a ni. In ti ropui khawp mai hei in branch hi tun hma tang tawhin an sawi danin UMA chhang nakin lawkah UMA la ni mai tur atan hmathlir in nei tha hle niin kan lo hria hei vawinia pawh a ni e a takin item te in pe a phur takin ih an tel a in tel ho vek a. A ropui hle mai. Aw le i chungah KL Mizo Production te kan lawm tak zet a ni. Aw keini pawh hei KL Mizo Production ten helaia complex field ah pan vang vang ngaia he kan uaime day hun hman te min rawn ngaih pawimawh sak a tianga interview na hun te thla te min rawn lak sak te hi KL Mizo Production chungah Lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e. Aw, helai hi an hruaitu zing ami khawngaihin Arveng Branch UMA hian enge i nihna leh i hming khawngaihin mi lo hrilh. H Vanal hruai ka ni a, Marveng Branch UMA hian Senior Adviser ka ni. Aw, hei vawinia day hlimawm takin ropui takin in hmang a, vawinia in hman te hi eng angin nge i hmuh? Hei vawinia kan UMA day hman dan hi. Ah kan hruaitu ten an ruahman thiam khawp mai a, nizan lamah khan Weme Hall ah indoor ah lam kan hmang a, a nuam khawp mai a, inzai siak te kan bei a, tin thil chi hrang hrang kha eh chungah chuan kan leh kan hlim khawp mai, hei vawiin ni ah hianin outdoor lamah helaiah ah complex field ah kan han bei a, a nuam hle mai a, naupang te ber atanga lian ber thlengin vawiin ni ah hianin. Marveng khawnawtin UMA Day kan hmang a ni. Tichuan vawinia hian tlai lamah UMA Day lawmna chawhlui ruai kan bua an buatsaih a, chu chu vawk lian deuh mai an talh a, a nuam hle a ni. Tin chu mai bakah vawinia hianin hei Marveng branch a MHCP te hei ka piah lamah hi hei Kan branch hruaitute pawh hei in min tawiawm ni leng mai a, an chungah hian hei kan lawm tak meuh meuh a, tin MUP te pawh an awm bawk a, chutiang chuan vawinia hian kan ko kim hle a, Village Council President leh a thawhpui te nen a khawtlangin UMD hi vawiini chu kan hmangaih deuh ber mai, tin hei cultural show te leh sport chi hrang hrang te kan ti tawh kan la ti zel dawn bawk a, vawinia hianin. UMA Day kan hman hi kan lawm hle a, kum hnih lai kan hman theih tawh loh vangin kumin hi uar takin kan hmang a ni, kan lawm hle a ni. A lawmawm lutuk e. Hei vawiin UMA Day hi nuam khawp mai a, kan hruaituten ruahmanna an siam thiam a, a hlimawm khawpin ka hria. Member pawh kan thahnem, kan hlim, kan lawm e. Marveng Weme ah hian member ka ni. Aw hei vawinia ih Weme day vawi 87 na eh Serchhip complex field ah Serchhip hmar veng Weme in hmang a hei i reh hmel kan hmu ve a khawngaihin ih i hming leh i nihna te han sawi la chuanin he day i hman ih i hmuh dan a nuam i ti bawk em tih vel te kha han sawi ve reng reng teh. Ka hming chu. PC Lalnunzira, Hemi Hmarveng Branch ah hianin MUP ah hianin Assistant Secretary thawk mek a nia. Vawiini ah hianin YMA te hianin ih Voluntary Organization ho keimahni pawl ho te hi a hran pahin min sawm a, tichuan OB te helaiah hianin hun hmang turin kan lo kal ve a, kan lawm hle mai. Vawiini an function te hi a tha ka ti a, tichuanin naupang lam ho uaime chhang te ah thil chi hrang hrang a tih hlimna game leh thil chi hrang hrang lam te nena an han hmang te hi a ropui ka ti a, ah lawmawm ka ti tak meuh a ni. Umm a lawmawm lutuk e. Khawngaihin i i hming min hrilh a chuanin Vawiini Day te hi i hmang nuam em i hman dan i thlir dan han sawi tel e. Hmang nuam khawp mai hei Marveng Branch yma hi kan tih ve theih chhunah hian pui hi kan lo ti ve thei khawp mai a te intihhlimna te ang te leh eng emaw vel hi kan buaipui nasa thin a a hlimawm thin khawp mai a hetia min rawn tih sak a min cover thei hi. A lawmawm khawp mai tih ka lo sawi ve. Aw a lawmawm lutuk e. Hlim takin hmang rawh. Aw le aw le. Chuan kan lawm tak a man cheng zali a ni. Chu chu in duh chuan hei an hnenah hian a en theih kha a ni e. Tlawmngaih min chhuahsak turin An nalh em ei. in khawngaihna kan han tir lawk ni remchang an han la lawk a nih chu. Vawiina kan date hman hi KL Mizo Production YouTube channel ah a en theih dawn a ni. An chungah pawh kan lawm hle a ni. Aw tunah hian hmeichhe poison ball an khel tan mek a, aw khelhna hmun a zim bawk a. Sarpui te pawh an tlan chhe nasa mai an khelhna a zim deuh bawk a ball bawk a ni lo mai. Turte tunah ground ah lut ang. Group leader in ground a lut turin tunah hian a rawn ko cheu a ni e. Pu Zawna group te inkhel turin ground ah lut ang e. Aw tunah hian hmeichhe poison ball pawh khelh mek a ni a. An khelhna hmana zin teh lul nen an thi duh lo khawp mai khu. Aw tuna mipa football match khelh hmasak zawkah khan Pu Hruaia group te an chak zawk a ni. Aw khawngaih ni hming leh i nihna min lo hrilh la chuan vawiin ni day in hman dan. Te i eng e nuam min tih dan te han sawi ve reng reng teh u le. Awle ka lawm e. Kei hi Lalthanpari Marveng Branch MHEP a President ni lai mek ka ni a. Hei vawinia yma Day kan hmang hi kan yma hruaitute hian programme an hmang thiam hlein kan hria a. Keini pawh OB te branch OB te min sawm ve a, min sawm angin kan han tel ve a, lawmawm kan ti hle a. Hei kan Marveng branch yma te hian programme an siam thiam a, enge a nawlpuiin naupang leh nu leh pa te pawh vawiin hian kan tel kim tha hle in kan hria a, nuam kan ti tlang a, kan phur tlang a. Vawinia hian programme an siam thiam bawk a, kan hlim tlang hle ka hria naupang te ber thlengin Tin, yma day kan hman tawh zawng zawngah chuan nu leh pa te pawh kan tel that ber la niin kan hria. Lawmawm hle a, hei nizan lam atangin programme an siam tawh a, vawiin nia nilengin helaiah hun hlimawm tak mai ko kim takin veng chhung mipui ten kan ngai hlu a, nuam kan ti a, a tel pawh kan tel tha hlein kan hria, programme an siam thiam a lawmawm kan ti. Vawiin ni hian kan hlim tlang hlein kan hria chu chu ka sawi thei tawk ni rawh se ka lawm e. Aw i hei in branch yma hruaitu te an ti tha hle mai a MHEP MHEP nen upa pawl nen naupang nen maw ko kim takin veng chhungah tian hun in hmang a a ropui hle mai. Le a lawmawm lutuk e. Aw pawh kan lawm e. Umm le eh an sawi ve reng reng teh le khawngaihin i hming leh i nihna han sawi bawk la ih vawiin day i hman dan vawiin day i hmuh dan te han sawi ve reng reng teh le. Awle ka hming chu Vanlalbuali ni a. Marveng MHCP Treasurer ni lai mek a ni. Chuan vawiin ni ah hei kan branch yma te min sawmna angin Marveng MHCP OB te chu ih kan han kal ve a hei an program siam te kan thlir a a nuam hle mai a a hlimawm a ih hruaitu te pawh an fakawm hle. a ni chuan vawiin ni ah phei ah puia nawiin kan kal a chuan tlaiah chawhlui te kan kil khawm dawn ni awm tak a ni. Aw hlim takin hun lo hmang zel ru aw. Khawngaih in hming min tel lawk. A ka hming chu Malsawmzuali. Aw Malsawmzuali maw? Aw i enge item ah khan chair aw khan ah te khan i tel ve em? A tel lo. Aw vawiini hi i a nuam i ti em? Hruaitu ten program an siam dan te hi i duh thu sam em? Aw. Aw enge item i nei ve hrim hrim? Tlang lamah ka tel. E tlang lamah khan maw? A va ropui ve. Chuan nang a ni leh le. Vanlal Malsawmi. Engah maw i tih? Tlang lamah. Tlang lamah khan in tel dun maw? In in thiam hle mai. Nakinah in lam in lo en dawn nia aw youtube ah aw. Aw in thiam dun lutuk e in van fel em. Hlim takin hun in hmang zel dawn nia aw. Helai helai kan piam ve tlat mai vawiin ni ih yma day te hei a pui a nawi in hmang a a ropui hle mai a ih chuan vawiin ni ih ih i nuam tih dan te i hun hman dan te i duh thu sam em. Sam khawp mai hei a nuam ka ti khawp mai kan hlim tlang hlawm a a nuam e. Kha naute nen ih in kal a a va ropui tak em vawiin ni hi in tipui sui a ni kan lawm lutuk e aw. Aw, i hming le? Marcus Lalruatfela. Lalruatfela maw? Marcus Lalruatfela. Aw, aw. Eng engang nge, engang nge telna i nei ve em? Uaima chhang naupang inkhelhna ka khel ve dawn a. E, khel ve dawn maw? I van ti a tha deuhin khel rawh. Aw. Aw, helai hi thianpa lo awm a, vawiin i indaih, inveng hian in hmang ropui hle mai a. Nuam i tiam vawiin i i hun hman dan in program hi eng a i hmuh dan le? Eee hei a nuam lutuk ringawt hei naupang te nen uaime chhang te nen kan ri nuk mai a a nuam khawp mai hei chhungkua in kan kal keini phei chu. Aw a ni maw a va lawmawm ve aw a lawmawm lutuk e hlim deuhin hmang rua le Mami hmang nuam em? Tunge hming? Veni. Aw. Eng lama i tel ve em? Item ah i tel ve em? Aw. Eng ang i tel ve? Tlang lamah. E va han a va han mawi em i va han thiam em em. A tha lutuk e. Hlim deuhin hmang rawh aw. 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 Aw hei hi Marveng Branch yma an President kal chhuak ta an ti a, khawngaihin i hming leh i nihna mi lo hrilh thei maw? Aw, PC Khawldin lianah kan nia, hei tunah chuan Executive Member in ka awm ve mek a ni e. Aw a ni maw? Chuan hei nichin khan in khelhna khan inhliam niin An sawi eng nge? Khawilai nge na? Kha keng teh keng teh. Ah hei ka ke rek khelai bawr hi ni berin ka hria. Engtin nge i tih fuh dan an rap nge nia? Rap pawh ni lo ka va charge tur a kha a eng emaw tin ka va rap lek ni berin ka hria. Aw a ni maw? Aw a ri thawt mai a hei. Chuan a ni vawiin hei vawiin nia program in siam ropui hle mai a inveng hian a ser chhip khawtlang a khawpum huapa program ni awm tak a ni hei a ropui hle mai a mi pawhin thahnem a. Vawiin ni in program hman dan hi enge i hmuh dan, i thlir dan? E hei a hmun hma te kan lo nei tha tawh bawk a, e a nuam in a ropui kan ti ve khawp mai keini branch program ang atan chuan. Aw chuan sei duh te i nei em in program hmanah hian a dang? A aw a a awm thei zel a, thil pakhat hei keini branch hianin ih. Tihphunga kan neih ve hi a awm a, kan hruaitu dangte pawhin an sawi tawhin ka ring a, yma member te hi kum tluanin ah mi tana nung a hun pein kan hah em em reng a, chuvang chuanin kan dei ve ah hi chuanin ah social works emaw a hnatlang ang zawng emaw a hun hman hi a tul lo e, kan dei a niangin hlim taka hman hi kan phak tawk a, kan phu ve a ni kan inti a tiang hian kan phak tawkin. Ah kan theih hram hi chuan kum tinin kan ti ve thin a chu chu ah branch dang te pawh hianin ah kan tih hi a tha a heng social works kan han tih te ih chung chu kan va sawisel lam ni lovin hemi ni na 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 hi chuan hlimawm zawnga hman hi ah yma member te hian kan phu ve in kan hria a chung te chu intih hmuh zel atan a tha kan ti a ni. Nia aw. Mi thilumen te leh ah mite tana ah hun hmang reng rengin ah hun kan hmang kum tluan a kan daih ve a te hi chuanin hlim ve hi kan phu lo maw le kan ti deuh a ni. A dik lutuk hei vawinia in ve in branch hi ih an sawi ka hria danin a kin lawk a uaime lo la ni tur hmathlir in nei thain ka hria a tha hle ka hria uaime chhang tan hian in inpe in ka hria heng hi nakinah thil sual ti lovin Yma rilru hian rawn pu chho dawn a ni. Hei a ropui ka ti tak zet a ni kei pawhin. Aw le a le a lawmawm ni e. Hei yma chang hi kan sawi bel ve lawk ang a. Keimahni Serchhip khawchhung bikah phei hi chuanin a yma chang anga indin hmasa ber hi kan niin kan inhre ve a. Chutiang chuan kan hruaitu hmasa te atangin kan kalpui a. He yma spirit hi naupang te ah kan intuhchhawn zel avang hian mi branch ang pui pui te chu ni lo mai la a vantlang ang branch hi chu kan nih reng theihna. A hi yma chhang kan phak ang tawk a, yma spirit nei thei tura kan lo inkaihhruaina rah ni te kan hre ve a, a zawng chhang thlak khawp mai kan ti ve a nih chu. Aw a lawmawm lutuk e. Aw a le a le a lawmawm e. I mami va nalh em em ve i hming min hrilh thei em? Miriam Zau Nunmawi. Tu maw? Miriam Zau Nunmawi. E Miriam Zau Nunmawi i va han i va han mawi em em ve aw tikhan tlang lamah te khan i tel ve em? Aw tel ve e. Aw i va han thiam a va han mawi i va han mawi tak tunge i i nu leh i pa te? A pa chu maw Johania Johana a nia maw a nu chu maw Arami. A ni tak chu aw i van fel i hmeltha bawk sia i nalh em mai a kha aw le i fel lutuk e i i hming i hming han sawi teh le. Rafael Laltanpuia. Aw chuan i nu leh pa te tute nge le. Ka pa hming chu Daniel Zodinpuia a nia chuan a nu hming chu C Lalramchhani. Aw, engah nge i chhuah ve? Aw, engah vak mah ka chhuak lo. Aw, chuan i vawiin hi day hi hmang a nuam i ti em? Aw, nuam ka ti lutuk. Aw, ruai te i ṭheh ve dawn em? Aw, ṭheh ang. Hlim deuhin hmang rawh aw. Aw, i khawngaihin i i hming leh i nihna mi lo hrilh phawt teh le. Aw ka hming chu Sizo Thanmawi a ni a, YMA ah hian life member ka ni a, Sangkhat Zakua sawmriat panga ah khan Kolosip ah YMA General Conference ah khan Life member ka ni a, Pi Sailo Thangi Sailo te nula an la nih lai an zai thiam tan tirh lai khan aw yma member chu ka lo ni daih tawh a ni life member chu aw. Aw a ni tak chu e a va hlu ve chuan a ni le vawiin hei daih in hmang ropui hle mai in branch hian vawiin in program hman dan hi i duh thu a sam em tha i ti em eng nge i thlir dan le? E vawiin ni kan hman dan hi aw a tha ka ti a. A chhan chu kum 2020 leh 21 kha covid pandemic avang khan yma day kan hmang thei lo va hei tlemin kan han zalen a hri te a lo kian deuh takah chuanin tihian kan hruaitu ten. Yma chhangte nen naupang te tak te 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 nen ti hian eh fel fai deuh a ah chanvo min pe kim vek hian tiang hian hun an rawn siam hi a tha ka ti a hlu ka ti a tin kan veng hmar veng branch pawh hian hei kan hlut hle a a puia nawiin ti hian kan kal chhuak a a tha ka ti kumin a kan hman dan hi. A ropui khawp mai ah a lawmawm lut e. Aw kei pawh ka lawm e aw. Khawngaihin i hming min hrilh la chuan vawiini i hun hman dan te a nuam i tiam vawiin yma hruaitu te program siam dan te hi i duh thu a sam em tih te kha han sawi ve teh a. Hei vawiini hlimawm tak hi kan member pui tam tak te chuan leh mual liam te pawh an awm a, kan han ngaihtuah lek chuan an ngaihawm a. Tun tuma hetianga yma day a ruai nen ngat mai a hmar vengin a kan han hmang hi chu a ropui ka tia tin a field a veng neitu kan ni bawk a hei a hmun nen hian a inhmeh a remchang tih hi a ni mai a vaini hi mitinin hlim leh lawm a kan thei ang tawk a. Nuama hmang turin duhsana ka hlan bawk a ni. Tin, Vawinia hian veng dang danga yma te pawn nuam taka an hman ka ring a, a then te chuan hnatlang te pawn an hmang thei a. Hei kan veng chuanin intihhlimna item chi hrang hrang neiin tunah hianin hun kan hmang a, a nuam hle a ni. Hei. A lawm e, khati Day leh day inkar ah hun in hmang eh Natlang ti vel chu day leh day inkar ah nei ngun a ti rawh. Nia, Aw, a tha a ni. A lawmawm in a hun hman hi a nuam a ni. Tin, nangni pawhin tlai lam ruai te min kilpui ve ula, kan sawm nghal bawk che u ni rawh se aw. Lawm e. Aw le, a lawmawm lutuk e. ila. Kan